kumsum ni paria ta upa nula mel tha ve tuk tak mai liangi chu jing taka thovin a in chei hlar hlar maya abial pa mauling anena an chen du na changin ani sang thum zaruk somanga paruk na che ani liangi chuan breakfast alo buat saya chuti lain ma mo po chu dar saria chia thovin office kal turin a in siam zui ngal an pahnia tuk chuan an eidun lai te chuan liangin mawa chu nui sen chung hian a en renga enge motak chu aumani mawan engthil nge ni a hanzo chuan liangi chu ading ta thut maya mawa kor ipte atang chuan lunglu zungbun a phor chuak ta nol mai ata tur nge ni anga in a lim man viau ma se chu tiang chu alo ni lo mawan zungbun chu abos gawa nupui ta tur hani thua soi chuan lingi chu angui roi maya mawan kumsom kalta khan liangin nena kumsom nuwa nupuyan neya tum thua lo tiam to wanga ni a alung chele nima sela mawa chuan liangiril ru tur te chu adon pui vak lem lo ni ngei turani phone Mr. Gawa habepa chuan na thok turina chua sandaya lung chetakin liangi chu a chua sanani liangiril runalu tuk chu e tur nen in chopin TV channel te chu a enkwal ringota chuta chocolate fakna hi a mufu ta lol mai chu chocolate e tu te chu an lo lang no pangin an lo mel thazwal so dona chu wangin liange po in ngai to anon lem lovin a order ve ngal anuwa a thianu bai siaw ningi awatlo a ari ruput mang zong te chu a shil ta vek maya bai po chuan alo khongai le chuta ngai dan thadeu anei thu a soizuya atuka apasal neina a hun ser an man zo vela ma wachu liangi propose tu rati atumani liangi chuan thil thani donin a hrichi alo dewa ma se bai ero in ngai dan thatak ani thu a soita ta wangin liangi po chuan a hnial ta biglo atuka liangi chu a thiannu in neina akal tur chuan a in khal chuak ta thokle khata magic chocolate factory nei tu pa chuan a kong lo dang thutin liangi chu a chocolate order aron pe liangi chuan a address aron hrechat chu makati hle a ma se zona azo the ma in abole mandai mai in neina mun chu awathengta bai le a basal ten hun ser an man zo chuan bain liangi le mawa te chu stage cha a ko chuak thuta a thian te chu amma anga in nei vatura adu thu soin mipui ma a chuan in propose turin atita thut maile liangi chu a hlim ru le a ma se mawa ero azakin an chante in nei na chuan in rol turan ni lo thu soya ti chuan kol poi mo chan tura nei thu soin a chwa santa ngal liangin mawa chu athin rimani ti a rethiama akar nen chuan umzui ve ngalin akol ngat maya voitam tak akol nuwa mawa chuan a chang ve sham ma se liangin engma a soi man ma in mawa chuan in thena ro tanol mai liangi thong lu tuk chuan biak chun zomtum ma se mawan kol ati top zui deya chakta kena tlan liam santani liangi ril runalu tuk chuan be seina ane iwangpo ni lem lovin akara chocolate lo om chu a e taringota chuta ru asur noya atlan zel lai tak chuan ru asur chu hani kho thatak hian arun in thak daya ataksa a thil danglam engi motak hi arun thleng zui bok magic chocolate na tho awanga alu hailu tuk chuan ahma akar loading chu asu tapop mai a motor su driver churon chuakin liangi chu akara thanga chuak turin aron shil ta bor maya ma se police akolai tak chuan liangi chu alo tlan bodai aril ru chu abuai noi maya chuta ahma a screen lian puya hian kumsang ni sompali FIFA World Cup clip lo in play hi amu ashil hailu tuk chuan papakhat local ne na hian engkum nge an man mek ti chu azo ta top maya chu pa chuan kumsang ni som parukani thua soi chuan liangi chu a thong chiang le a chan chu aril ruwa chuan kumsom pasari ileka upa kha alo ni le dai mai chuti lai takin bai hne na chang kola dong ma se kol chandan po chu alo thiam tolowa abulala ding reng papakhat chuan alo puile
nakin dewa chuan bai nen an in mua a hmel alo upat tak daya wang chuan makati le liangi thu soi mak pui pui mai angai thlak nu chuan bai chuan akum zat soi turin a hanti a chuta liangin kumsom pasari ani thua soi chuan bai chu a chong kher mai liangi chu aril ru in hun kal towa akir le ti chu a sathiamani chumi nu chuan liangi chu an ina shroin kumsom ni pariat na ahman mek thule mawanen kumsom chungan chen dun to thu shila chuta liangi chuan a hun man mek chulung chhe thlak ati tak zet aril ru no pan that le angin clearol angena in thom chale a tha in lakin ipad tak nyal po chu la mungai lo ang main a en mayani relo te nuwa amawa aron thleng liangi chu in biak an ngai thu shilin do kana achuan in ma chan zongin an thuta wang mai chuta ma wan liangi chu na tho adu lawani chuan adu dana a tir tur thu shila liangi la chuan na lo du big lo mawa chu a chang le ta ama zok chu na thok lo tura shil ma satu ani thu soin chu in po chu a in ani angin chu ina cheng ve tur chuan adu to lo thu shil ve mi amayani liangi le bai te chukla pa an kala kolechan kallaya an hladu ber mai chu playin an lam ta chiam mai lelama ero mawa chuan a ipad a mu mai lawa wang chuan a thaphang hle a chan chu a project atan documents poimo tak tak a wangania liangi chu a call chin ma se a chang thei box si lo liangi la chuan ipad chu klapa mel shiat po ni lo te alo pe mai le ngal thok le khata magic chocolate power chu are jana kumsom ni pariata upa liangi zok chu aron har chuak le klapa alo taringot mai chu a shethiam lo le a ti chuan bai chu nuk chuakin engtianga klapa dai lo nge ani chu azot bai po chuan liangi upa zok aron let le to ti a shethiam maya thil zia a shilfi alai tak chuan mawa naron kol mawa chuan a ipad alo mu lo aron zota liangi po in a kol thu in alo chang ve mai ma se a bek a han en chuan alo der lo mai le bai chu azot fia le ngala chuta ipad na chu liange no pang zok chawin a shedon ani ti a she chuak zuita ni ti chuan karnen chak takatlanin hunkal to a let le chu an tumta a magic chocolate na tho ani ti po chu ala she chuak lewani chutianga voitam tak an ti nun nuwa po chuan zia thailo chuta police officer in aron pana ti luina a accident len tiran tuma wangin haman zui an chian dun chuan police station a an thuta wang mai hawan to mek lai chuan mawa aron thlenga aron la chuak ta ni bai ho nu chuan mawan liangi chu a ipad pekir turin ati a kara chocolate a thengil po chu aron ken sak bok liangin chocolate pakhat chu a han eya chuta alunga ron cheta thut mai mawa chuan a hne mola thok le khata liangino pang zoka ron in thlak thutin mawa chu anam son ngala a hlata turin a shil zui mawa chuan a phone na changin a ipad location chu awa chui zela atopa sasa tu ne na a muta hlo mai sasa tu la chu alo swal kher ve boka chata ka pekir tamai lo chuan mawa ipad chu a chut ke sak lelama liangi tleiro lai zok chu rela a chuanga rol thar cheloti de umaya ne a hming chu yana ania liangi chuan a dairia chu palim chu aziak tangal yana po chuan lo mu in anui saya chuta liangin lema zia zo nu lok chuan magic na tho hun chung chu aron ral le ta thut mai liangi upazok aron ni le ta ka wangin rela a chuan ringot na chan po chu a shele talawa man mo ta ka chhuakin a dairi a thlauti po a shetolo yana chuan dairi chu alo chara ma se liangi chu a mu man to lovani chuti lain mawa chuan a ipad ke noi nen chuan design presentation alo neya Mr. Gawa chuan how shepin jela liangin thalak azia chu a entir chu lemziak chu internet lama alo virala yanan liangi a mu le theina tura a post alo ni chulim ziak chumi ten an ngai hlut ema wangin Mr. Gawan mawa nena chuan liangi va beva turle antana thok tura min turina cha
bayin liang in nena chuan ama adang lam na ron thlen tu chu magic chocolate ani thu a shilfia chuti lai takin mawa nena changkol dongin liang i chu restaurant a in mu puya asom liang i chu apur to hle a ma se mawan a assistant yui aron shwai ti a mu chuan a mela dang lam ngal ti chuan mawa chuan lemziak chu a han mu tir ta a ma se liang i ngei po chuan chu lemziak viral chu atle rol lai jok zia ani ti a shelo liang in lemzia athiam lo ti a shat vela yu in a lemziak te chu mawa a entir ngala chutia in hnai taka lemziak an entlang vela mu chuan liang i chuan a thi khle a lemzia chu azir ve ngal tur thu a shil zui ti chuan washroom a avakalta a ama le ama chu video a in recording ama tlei ro lai zong chu mawa tan lemziak turin angen chumin hu chuan magic chocolate chu a eta a choble chilin kumsom pasari mi a chuan aron changle ta ngala nima sela atlei ro laia akir le nu chuan lemziak lam reng anga isak le to lo restaurant atang chuan yana zong turin a chuak ta ngal dai mai ani yana nen chuan bike a inphur chuakin chak em hian an tlana building sang taka chang khopui moi takte chu thlirin hun nuam tak an mang dun ani liangin magic chocolate thil ti theina a hriat chwa nu chuan liangi upazok ne na chocolate tam zok label turin a blackmaila chutiang chuan liangi no pang zok le upazok te chu voice note mangin an inbereng thin ani liangi no pang zokin a hun taka lemazia zo nu chuan yana nen outdoor camping an neya magic chocolate chu darkar nga chung chaw a tho awangin azam ru hle huna nei klem to sia yanan fo atum lai tak chuan lam siamin atlan chuak ta dai mai ti chuan man mo devin video a record le ngala liangi upazok chu puan inte a valet le a yana chu va fop turin a cha le ta a chutiangin hun atop vela liangi upazok chuan yana chu ava fop ta a ama chu thla ho ngal turin a cha zui bok nakin de chuan liangi upazok chu Mr. Gawa Design Company nen contract an sign veta chumin hu chuan a thian nu bainen restaurant a thilan eiduna chu mona tho chuan mawale yui te po chuan ron kalve an thu soi chu an shefu hlo maya mawan liangi chena tum thu chu an lo soi ani chu chuan liangi chu ati lung chele ati dan ngai bokin aril runa lutuk chuan a ei thea pianga ei ta ngek maya mawane na an video lui mawan a propose na video vel te chu a en mai lai tak chuan tepal thil thu in magic chocolate pakhat chu a epal ta hlo maya liangi tlei rol zoka aron changle ta dai nima sela atuk zenga aron har chuan liangi upazok alo ni le dai to a liangi no pang zok lemziak moi em mai chu mu chu vele ani po in lem chu aziak thiam ve in a ring ta video record le in atlei rol lai zok chu lemzia injir tir turin angen liangi no pang zok po chuan alo rem ti a ti chuan an pahni in lemzia chuan injir tir dun ta ni nikhat chu bain liangi chu leilama asteroid ron tlalai video chu entira chu asteroid chuan magic chocolate factory chu aden chiat vek awangin chocolate engma siam bel thei ani to don lo thu news a chuan an ron puang ani nge engemaw zat nu chuan liangi no pangjok chuan art exhibition a honga a hlotling cher hle ma se alai hola magic na tho chu aral ta thut mai liangi upazok a chuan alo changle daya chuta Mr. Gawa chuan liangi chu life in lemziak turin atita thut mai le atira chuan a hupur na sahle a ma se ama a in rin tok na ane mang chuan lem chu a hanziak ve ta top maya meche mel cha nui moi zet lem aziak chuak chu chuan mi pui pung khom te chu a hne in atan kut hial an beng ani chumin hu chuan video a record le a hun tlem ala nei chu atlei rol lai zok tan ani thu soin chocolate chu a eile ta chu vele liangino pang zok alo ni le ta a ya na muturin a ina chuan avakal tangal nima sela abe se lo lutukin ya na chu bikers bara nula dang ne na vamu ya na la chuan ngai dam dil hnekin liangi chu adua pek theilo thule chu wanga kalsan ta ani thu alo shil zek mai liangi chu athin rim tak zeta
yana hmaya chuan tui the in a chua san zui relo te a mawa aron thleng ve chia an pahnih chuan liangi hmuto lo tura in shil ve ve in an in swal ta chiam mai chumi hnu rei vak lova liangin yana chu a ina avatlo a adu apianga pek thei thu shilin ti luin na in a fop ta chiam mai ani yana thinrim lutuk chuan anam son ngal abial nu tharnen khopui chu asan an tum thua shil zuya nima sela liangi chuan kaltir mai chu harsa ati takzet ina ho in magic chocolate chu azong ta chiam maya bain dangtum eng angma se liangi chuan voile khata avain a ezo ta ngal veka ti chuan yana dang turin train station lampanin atlan ta ngal nima sela yana buna thlen hma in liangi chu chocolate overdose in atlua damdoi in pan pui ngal ni in doctor ten anun na chan tumin theito pan chua ni kho shelova a omlai chuan aril ru chunga liangi te pahni chu an in mu a liangi upazok chuan anau pangjok chu arwala kal turin a soma nima sela awa panatum lai tak chuan an in kar chu dar thalang hian adang tatlat mai thina ko tlanga liangi adin lai tak chuan liangi no pangjok chu tuya tlalum tur ang hian a oma chuti lain liangi upazok chuan an pahni daidan tu dar thalang chu teke in liangi no pangjok chu a chan chuak mana eng lai po akianga omreng turina intiam chumi hnu chuan liangi no pangjok chuan a upazok chu khomwal lama om turin anam sona ani chu tuipui thuk tak noya chuan a thita a ti chuan liangi chu aron har chuak ta ni yana abak nena alen velai chuan billboard ta liangi lemziak moi tak lo intar chu amu lelama ma wa chuan sarwa ka banner kengin liangi chu abial nu ni le turina soma chu liangi po chuan ral khata changa lo enin alo nu isaya movie chu atop ta ni